Nazri with a cross and who else but the Mizo sniper? He scores another for India and India needed it. We're looking for inspiration from Sunil and Gurpreet on the pitch. But here's one man who's been an unsung hero over the last 2 years for India. Yes, Anirudh Thaman was the man who really passed the ball to Nazri. And look at the way. JJ, right place at the right time, behind the defender, nobody. Football has literally flipped 180. It really, really has. Well, he's got a chance to add to his tally, and finally, the Mizo sniper strikes at the Kanteerava. And the man who put India ahead on the hour mark, put it on a plate for JJ Lalpekhlua, who scores another goal from another Sunil Chhetri assist to finally get on the score sheet and to, well, all but kill the game now. Didn't even look, knew exactly where. Rafiq is interested. Daniel with a beautiful finish. JJ, in fact, with a beautiful finish. Just guiding the ball into the back of the net. A superb cross, and given the result it so deserved. JJ with another goal at the Mumbai Football Arena, 2-0 to India versus Nepal. Pereira. Good ball to Sunil Chhetri. Good end-to-end action now. Sunil lets fly. Goalkeeper stops and that's the first goal! At last, India have their supporters, give their supporters something to cheer. Oh. E phel hma chu kan haw lo in haw lo ang aw. Thawktute tih takah hianin thing tha ni maw? Ban deuh em? Umm e keh ta phawk alawm kut kut a zawn riu rin ain. Umm. E in fak. JJ Lalpekhlua, having been nominated as candidate to fill the seat in the Council of States, do swear in the name of God, founded and bear faith and allegiance to the Constitution of India, as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Chuan fakte ka fakte khawm e. A thuk lawk. A ni a, chung zingah chuan 22 reject niin vote chhiar zat hi 128 a ni a, chuan vote 21 Doctor Arnold Thangliana, mnf vote 54, Pu Jeje Lalpekhlua, zpm vote 53 ni e. Tikhan. Flag kha vai ro flag te kha vai chuai chuai ro. Vote 1224 a hmu a, Lata hian vote 11 a ni bawk a. Tichuan Round thum chhiar zawh tawka vote hmuh dan hetiang a ni. Indian National Congress hian vote 2937 a hmu a. Zpm candidate hian vote 5415, Nota hian vote 59 a tla a ni. Tichuan, Zoram People's Movement hian vote 5415 hmuhin hma an hruai a ni. Certificate of Election I, Returning Officer for the 29 29 Saptipui ST Assembly Constituency in the State of Mizoram hereby certify that I have on the fourth day of December 2020 declared Sri J. General Peklua of house number 20A Model Veng Hnahthial, Mizoram PIN 796571, sponsored by Zoram People's Movement to have been duly elected by the same constituency in the, in the general election to be a member of the Mizoram Legislative Assembly and that in token thereof I have granted to him this certificate of election by the traffic officer. Aw 29 South Tuipui Constituency mla election result chu puan fel a ni ta a i kan bulah mla thar Pu Jeje Lalpekhlua a thu a ani hianin tawi te in interview kan nei dawn a Pu Jeje hi la naupang te ni mahse tun tumah hianin vote 156 in a chak a hnehna i chanah hian engtin nge i lawm em? Hmasa berah Pathian hian a lawm thu ka sawi duh a tin hei nia helai South Tuipui bialah candidate te kan an hnia lehlam zawng tak chuan a huphurh awm ang reng viau mai a amaherawh chu hmasa berah Pathian kan dah a Pathian hnenah kan thlen a kan dil thin a kan tana tha tur kan tana kawng min ruat sak te pawh niin ka hria a hetiang a hnehna kan han chang hi kan tih theih ni lovin Pathian hna min thawh sakna zar a ni a. Tin, helaia min vote, helai vote min petute South Tuipui bial mipuite inzavai chungah han lawmthu kan sawi nghal bawk ni rawh se. Tihianin engtin nge in awm zel dan tur ni ang? Aizawl lamah te in phei nghal dawn nge engtin nge? Umm, kan hotute hianin naktukah hian inhmuhkhawm kha program khan siam a Aizawl lamah. Chu chu kei hi zan lamah Aizawl lam pana ka tlan phei ve leh a ngai ang a. Pathianin rem tih nih chuan chu chu kan program hrih deuh chu a ni tunah chuan. In in inhnehna ah khanin i lungawi em? Ka ai khan chak vote hmusang deuh tur chu kan ni tih ang chi deuh emaw eng emaw sawi tur i nei em? Nia assessment ah nen chuan a inthlau deuh hlek a, amaherawh chu Pathian min remruatna a ning ka hria a, a hnehna kan lo chansan lutuk te pawn chapo dawt mihring ah pawh a lo awm thei a. Pathian remruat a niin ka hria kan vote hmuh zat thleng pawh khan. Hun tha tak min pe a, kan lawm lutuk e. Umm kei pawh ka lawm e. Ka nem aw hei Vainia Pathian hnathawh chungah a lang a, Pathian leh hmasa in hei pastor chungah khan lawmthu kan sawi duh a. Tin vawiin helai kan lo kal khawm theih a chhan hi hmasa berah Pathian in pawlna a ni a, hreawm leh lungngai takin kan awm ang tih te pawh ka hlau a, a lehlam zawng tak chuan helai biala ka din dawn hian Pathian hnenah ka inhlan a, ka hmalam hun tur hi ka tin leh tin lo hi kut ni sela, ka tan leh kan chhungkua leh bial tana mi tha lo leh nangmah min hlat tirtu ni ai chuan min tlin tir suang che tiin Pathian hnenah ka thlen a. Vawinia ka hreh ber chu nizanah pawh ka inngaihtuah a, helaiah keimahni chhungkua bul chu thuhran ni sela, helaia workers te, helai zpm tana theih tawp chhuah lo titu te, sum leh pai tam tak an tawk darh pawh a, la duh lo lo hnartu te, nikhata cheng zanga hlawh thin tena thil tam tak an chan kha ka ngaihtuahin a lehlam zawng chuan hrawm ka ti em em a. Ih, nizanah pawh ka inngaihtuah nasa a, zingah pawh ka tang harh a. Ih, ka inngaihtuah hmasa ber a, ka rilru lo lang hmasa ber chu helai workers tam tak theih tawp chhuah hun leh tha senga mahni ah nei ai bak bak a inseng so kan ram tan kan khawtlang tan ti a theih tawp min chhuahpui tu te hi ka rilru lo lang lo lang hmasa ber a. Hreawm ka tih chhan pawh nia marawh chu helai Vuinia Pathian zara hnena kan chang hei kan tih thei ni lo, mihring tih thei ni lo. Kan hmaah kan tih kha campaign kan au hla pawh kan tih thei awm lo, min tihsak tu kan nei ve ni chu. Chuvang chuanin hemi min tihsak tu kan nei nih zia hi hre reng ila, kan hmalum hun awm turah te tin kan lo lawm deuh ni pawn kan pastor ina hun serh hmang tuina sawi ang khan ih kan lawm dan te thiam ila, hmasa berah chapo lo ila tih kha ih vawiin hian ka chah ve duh bawk che bawtin hei helaiah hming a thlan tin kan lo nih ve takah chuan Hnathawh tur nak tun atang hian hnathawh kawr ha turin helaiah ka inpe tawh a, in tanah hian ka awm reng dawn a, South Tuipui bial tanah hian leh mipui tanah hian ka tlan chhe lo ang ka theihna zawnah chuan tih vawiini hian ka sawi leh duh a, amaherawhchu kan hmalam hunah theihtawp kan chhuah tlang ang a, he South Tuipui bial hian Kan ram Mizoramah hian midang tana chona petu leh constituency dang tana entawn tlak ni turin he South Tuipui bial hi kan awm thei a ni tih lantir hi kan hnam hmasa chu chu kan nei ngaiin ka hria a. Helaia unit hruaitute, block hruaitute, Vawnia local khawmte pawn chu chu hre thar ila kan duatin zpm hi kalphung thar zuartu kan ni a. Ka sawi ang khan hei hnena kan han chang naktuk atangin mahni tang hman ngawt ngaihtuah lo ang. Unit hruaitute, block hruaitute pawh nia theih tawp lo chhuahtute pawh ka sawi duh chu kan khawtlang tan, kan tu leh fate tan tih kan dah hmasak a ngai. Hei Pathian duhzawng a ni em tih hi keimahni a hmasa ber kan dah ngaiin ka hria a. Pathian kan rawn a, kan au a, kan mang ang a, Pathianah kan innghat a, a tawpah hlawhtlinna min pe a, kan phatsan dawn em? Amah hi hmasa berah kan dah ngai. Pathian hmasa ber kan dah loh rual rualin helai South Tuipui bialah hian a mualpho chu zpm keimahni kan ni dawn tih kha. A tharin hre leh la ka duh a tin, kei hi Pathianin remti nih chuan Zainah hian Aizawl lamah ka tlan phei ve leng a, sawlaiah Aizawlah kan hotute nih hmuhkhawmna hun te an han siam a, chutiang hun te chu naktuk lamah kan han hmang dawn a ni a tin, tunah hianin constituency 28 maw hnih sarih hnih sarihah hnehna kan chang ve a ni a, ih a lawmawm viauin ka hria heng hi kan sawi ang khan mihring tih thei ni lo min tihsaktu awm. Helai bialah pawh kan han ti chho a, sum leh pai hmachhuah tur kan nei lo, keini chuan Pathian chiah hmachhuah tur kan nei. Chumi beh rah hmachhuanin helai bialah pawh ka rawn ding chhuak. Tin, helaia ka rawn phei hmasak berah unit hruaitute, block hruaitute kan inhmuhkhawmah pawh ka sawi a, kei chuan hmachhuah tur ka nei lo, mihring lamah min en ula, tiang mai hi ka ni a, bikin kan chhungkua ni se, politics pawh la khel ngai lo, enrollment pawh vawi khat pawh la ti lo. Engmah tawn hriat kan nei lo. Amah chu helai unit hruaitute, block hruaitute, women zonute, thalaite hruaitu fel tak tak kan nei chauh a. Nangmahni hmachhuahna helai in candidate ka ni ka tih kha. Vawinia nangmahni hmachhuahna ka in candidate hi min min tihhlawh min hlawhchham lo a, min hlawhtlinpui hi Keimahni kan chhungkua leh keimah tih thei ni lo a, Pathian leh helai unit te kan block te kan hruaitu hrang hrang nangmahni thawhrah a ni, in thawhrim zar a ni, in thawhrimna a ni tih kha vawiin ka sawi leh duh a. Tawp berah chuan nga South Tuipui bial mipui vawiin helai lo kal lo te bikin hei YouTube lamah te pawh lo chhuak a ring a, min lo thlir tur te pawh in zavai chungah lawmthu ka sawi duh a, kan hmalam hun lo kal zel turah pawh Theih tawk kan chhuah tlang a, tawngtai nen Pathian rawn chunga he Sautuipui bial leh Mizoram tan ke pen tlanga kan hma lam hunah pawh thurawn te min pe hreh lo turin vawiin hian lo kal khawm leh lo ngaithlatu zawng zawng te pawh in zavai chungah lawmthu kan sawi nek lawm e. South Tuipui bialtu zawm tak Pu JJ Lalpek hlua thutiam la turin ka sawm e. JJ Lalpekhlua, having been elected a member of the Mizoram Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter.